Chibai vek ule, tun tum ka video ah chuan ka nikhat hun hman dan rawn tah ka tum a. One day vlog kan ti thei ang chu tunlai an sawi danah chuan. Kan hna kal tur ka insiam lai te leh kan hnathawh dan kal hmang te hotel chhung ah tlangpui te ah cafeteria ah eng nge kan hmeh tih thleng te pawn a niang chu maw leh kan hnathawh dan kalphung ah te kan tih dan kalphung tlem azawng te pawh rawn thar tarlan a remchan chuan ka rawn tarlang ang a tichuan kan zan haw leh dan zawng zawng te nen khan ka rawn tarlang dawn a ka video te a bul atanga tawp thleng a min lo en sak ve leh theuh turin ka sawm tak meuh meuh cheu a tichuan hotel management zir ve duh tan phei chuan ah hriat duh tur tam tak te pawh a awm ka ring a chuvangin min lo en sak ve leh hram hram turin ka sawm tak meuh cheu a tin like leh comments te kha a theih chuan Min lo pe ve theuh bawk dawn nia. Ka video te in lo lo ngaihlu a, lo hmang tangkai thin tu te chungah khan lawmthu ka sawi tak meuh meuh bawk a ni. Tih kha ni phawt rawh se. Mahse ka thiante room dang pawh a awm a kan room kawngkhar kha ania a piah chiah ah hian ka thiante an awm leh bawk ta lamah hian pawh ka thun zo tawh a inchhungah chuan ka tawng ri ngam lutuk lo a maw chhan chu en kha la mu a nakinah min vin leh vak ang a maw hlawk dawn tlat sawmi bakil min pek ngat hian kan in. Primer ka inhnawih, hei ni dangah ka inhnawih ngai miah lo, vawiinah te ka ti lang ve dawn sia, ka nei ve tho sia ka tia ka nei. Foundation kan inhnawih chuan ka inchei peih lo a, compact in kan coat leh nga, thil kan sawi pah mek mek a ka in mek tan chuan tuna dar 11 vel hi kan tan chuan zing kar a nia. Hei bronzing pile tunah hian ka hnawih a ni maw ka lo sawi theih nghilh. Biak te chu tai tha maw? Edi hian min hau dawn chiang lutuk a maw? Lo tuar ve mai mai rawh se chutin na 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 chu. Thain ka hria tuna ka hnawihna kha hei hi ni eyeshadow a nia hriat chuang bik loh maw tih kha lo brush kher hi ka hmang peih lo a Annie i harh ve tawh maw hei a tle hi ka inhnawih leh maw. A la inang lo zui a hriat vak loh ngaidam tawh mai ang lo ngaidam lo ru. Tikhan ka sam hi man zanah keimah in ka intan a tikhan i e ka hman chu a ni mai tui lo ni ta ni ka ve tho mai tunah ka kal tawh dawn a en hi laksak ve ka tum na a la laksak chi chiah lo a smash ami. Chicken smash burger a duh vangin lo va lam sak anga nghah a ngaih loh nan hei te hi hman tel aw hei tuna tual zawlah khan chuan ka chhuk ta a hei bul velah hian thingkung tam em hei building ania khilai khi coconut kung lian tawk tak mai a awm a hei a lian khawp mai khi rah pawh a awm hnual a thing tih vel te hi a lian hlawm khawp mai a helai hi office ania maw. Hei hi burger dawr a nia kan order a nia menu a nia a man tlawm ber kan ei dawn a ni maw an burger hi tui em em a chi hrang hrang barbecue chicken te texas fried burger te an nei maw tunah enbawih pawh a lo phei tawh a a la nui thei thlawt lo ni tukinah hian. Tum vu tum lian em em a sauce a tel a. zo dawn saw neti pawh a lo thleng e neti chu a nui thei deuh eni saw a nui thei thlawt lo maw tukin chu kan lei zo ta kan burger kha pakhat kha sawmkua a nia auto ah hian kan chuang a pathum kan nih hian a ziah phawt ouch lum hiam huam le. Kan auto chhunga in ek bag hi a tho fuh lo ve mai mai lo tiang hi ni ngai lo hrim hrim kan dah hring e chuan hi auto tlan dan ania phaiah hei a chhe deuh deuh mai ni nga hi kan tuna kan chawi tawh zat tur ania a tlan phah hian a tlan thui dan a zir khan heta lai hian a lo kal zel ang kan din hunah a lo lang zat zat a kan tlan man tur tihna ania. Aw tunah hian kawngah kan tlan mek a kan thleng tep tawh a tichuan tuna kan hmuh ah university Symbiosis school of economics tih hi ah Pune ah chuan university an neih that pawl tak lar em em mai a ni a tam tak chuan kan hre theuh in a rinawm. Lai tawng te hi kan thiam ta bus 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 umm kua khat kan lo chawi ta ni hi kan hotel ania hei kawngpui saw lam saw main road ania helamah khi helai lang zawn khi. Kan Tofu restaurant outer deck ania khilai a hring dup khi hei ka kut aw henglai hi chuan saw lam saw ah hotel luhna ania chuan helai hi ah associate ho staff te luhna ania helai kan dinna zawn piah phei hi spice kitchen restaurant zawn ania. Changin mahnia kal chang te awm mahse tikhan pahnih pathuma kan kal chang te kha a lo awm ta a en hi a nui duh thlawt lo en hi a ti na ri lutuk lawk ang saw saw a hre hre gym thar an hawn ania ka hmu lawk ka la zuai zuai. Hei hi keimahni na staff ten a thlawhna duh duh a kan hman thei tuna ania kan lut anga chuan kan bag kan scan anga lo din chho atanga hetah thil sen tawp thlengin an lo tar phei a hei chhuat tih faina ahh staff lift hi pathum a awm bawk a hnuai chiah ni chuan lift ka hmang lo ang umm. Rem dawn lo va chhan chu mi inthlak te pawh khan la awm thei a ni ka va inthlak zuai zuai ang a tichuan ka lo lang leh ang. Hei ka insiam chho tan a ka phone kha tawh a ka sam tawn vel ka la hma bak a. Hei mi awm lohna lai deuh ka thlang a ka insiam a midang inthlak lai te kha ka lo ti lang ang tih kha hlauh bawk sia maw chuan hei hi kan locker ania helam hi hei thlang lam ania heng laiah hian toilet te insilna te a awm a tihian tiang hi lo nia chhak lam khi nakinah ka en fiang a tih lan a remchan leh ka rawn ti lang leh dawn nia aw ladies. Locker room pui kan ti lang lawk ange vawiin chu ka vlog a hei pui pui pawh a lo lang ani chu morning shift zing dar nga vel a tho a dar sarih a in report ang kha nia tihian a rawn in touch up ve leh a ni tun ang hunah ngah hian maw ani spice kitchen juice siam thiam em em mai ania ti lang ve hrim hrim ange umm juice master chuan hei kan locker chhung ania hei locker zawng zawng kan ti lang teh ang an kim lai hian hei hriat chai nia hi hello. Hei Ruth-i Ruth-i hi tunah hian a lungngai hle mai a a unaunu Imphal ah lehkha zira a awm avangin tunlai Manipur boruak avangin eh a unaupa zawk a nau a la thin a hei nge te pawh a insiam zo thuak tawh a umm eni chu ti lang lo lo ang puipui an hliah sela ti vel hian umm eng ti kan zawt ve nghal teh ang. Vei lam atang a a hmai hman thiam atang enge interview khan an zawh che nang mahse tling tho tir a awmzia example a tha ta em em a ni chu lai tak chu tunah hian enge siam kan tih chuan khua vang a siam a ni. Busy niin khua vang a insiam chawp a. Puipui leh hei eni hi hmun khat a thawk an nia spice kitchen ah a bak zawng hi chu taufu chinese restaurant ah kan thawk a nih chu maw. Tunah hian sawmi leh te pui in la kim lo a an ni dar li leh an lo kal dawn a ni. Hei hi kan locker a nia kan kal tichuan hei hi ka lo insiam zawh ta a ka lo insiam zawh ta a ni hei kan form a nia hei hi ah keimahni tan mi viau viau a tui an siam a kan form hak a nia chinese restaurant a nih vangin chinese ruih a nih chu maw heta hi ka girlfriend leh ka name plate a awm a ka girlfriend hi engemaw a dik lo deuh niin tichuan cutie kan nei tur cutie pet maw order kan la dawn a engtan pawh khan kan mamawh a ni chuan tah hian opener ka nei a pen ka nei bawk a hei engtik lai pawh a kawl reng tur a nia maw tichuan pheikhawk formal shoes kan hmang a stocking kan ha a chuan sawm hi kan bawk a hairnet nen. Ruti pawh a lo hman ta. Hei thil suk tur ho an dah na hi ka rin ai lo tlai tawh a ui tlai tawh viau mai la lunch ah hian eng nge awm tih hi rawn lan tir ve leh lawk ka duh a ui vawiin chu biryani hmel hi nih hi tih leh lo awm a puri awm a biryani tah hian chicken biryani papur. Ta kan pathum in hei kan chho rual dawn a ni hma deuh ka tum nen ka rin a inhma lo umm vani nu hma leaf a lo inhawng hlauh mai umm one kha kan kalna tur a nia. Kan floor kan thleng chiah umm hei kan tih loh chuan absent ang kan ni dawn a ni hei first floor a ni a kan restaurant awmna atang kan lut dawn a ni. Tah hian kan phei a bakery atanga luh tur a nia khi khingtiang te chi hrang hrang chu kan tar ve bawk a mikhual an lo awm tawh ang em aw kan hma vak lo khawp mai a no gas no gas ui mister batra aw tak det det chu. Tunah pick up ah ka hmu nghal a mister batra chu kan hotel owner hi nia dangerous tia an tih maw kitchen hi kan ti lang zuai ang e aw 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 hei van neih thlak tak i ti dawn nge gas an la awm lo hlauh a kan la kual zuai zuai ang a. Helai mi chair sang em em a tumah an la awm lo hlauh hle lamah pawh bar lam hi kan tu ang ang e ve hrim hrim in la maw chuan hei glass te saw lam saw outer te ka nia mahse chhunah kan hawng lo sawn hmuh angin ni saw sa lutuk a chuvangin dinner ah chauh kan hawng a. Lai hi kan ti lang zuai zuai bawk. An kan lut ngat a ni aw. Hei hi thil hman tlangpui te a nia. Hei hi an shake na khan ta a chuan hei hi a ml te na kha a nia chuan he lamah pawh hian a awm a helamah chuan vodka te tui te leh gin te an dah a tah khuan wine te pawh a awm ta a. Hei tequila campari te hei hi cocktail a kan pouring brand te ania tichuan helam hi kan la leng hei hi D J dinna hmun nia zanah dinner ah D J tah hian a ding a music kha an lo D J kual vel ta thin ni maw tichuan hei table number 14 kan tia atang hian hei hotel pawn lam pawh hmuh theih a. Keu vak lo mai la hei hi wine chiller a nia dawhkan te hi tian a tih vel vel thei a nih chu maw mi paruk atanga pariat a thut thei a ni tah hian maw semi private dining room round table hei tah hian kan lut chho ang e ka lut chho ang a hetah chiah hian hotel chhung kha hmuh theih a ni chu khulai khuan lobby te maw pangpar pawh a mawi leh tawh khawp mai a. tlangpui chu ni ta vel a nih chu mikhual an la awm em lo maw khi khi kan live dim sum studio a ni a khi khian mikhual te hip em em a dim sum siam lai kha tikhan an thil heta tanga an thil ei pah te khan a hmuh vek thei a ni enge aw what happens what's falling down glass seki ui ku pe glass pakhat chu tla tlat ka pa ka let leh a zin hi a thla hi muang movie lo en dawr eng movie nge en aw Mister Queen a ka siam mek a he khu dim sum an siam tak an siam lai kan la nge aw dim sum siam hi an teh sawh em em a kan ti lang ange. Hian ahh a momo kawr kha khu hnih lutuk tak mai an lo nuai phek a nih chu maw tuna an siam hi prawn har gao nia chhungah khuan prawn a awm a tichuan tah hian a lo fill a chuan a lo khawr dawn ta a ni khawr dan saw. Ah lo inti khawr ve e pawh kan ti lang ang umm aw nalh lutuk e. Krishna siam te hi chu mawk tak rual a ni a che ru ru kan thun ruk ve na nia wiping beer chu kan hria beer stock chi hrang hrang a awm a helaiah hian nitin hei hi nizana kan inhralhna te ah tun thla kan perform tawhna te service note te khan thil chi hrang hrang kha nitin khan kan update leh thin a ni. Well not say okay vlog started. You start? Ha started. Oh tunah hian English. English. so that I can also understand. So just now the guests are left, so we're gonna set up the table. I collect my visa. So here is the table. So these are water glass. So Swecha will vlog. Swecha. So I have already placed table mat, B&B. Yeah. This is AP. Say that, don't shy. I'm cancel. Sawm panga bak kal sun ti tlat mai a kan pu berin hei cafeteria kan lut phei a aw enge awm oi leh ta a napkin la lo chawl ru umm ka lo la chhunzawm zel one day kha ngai tlat i chau tawh em chau lo maw pawh ka ni umm umm ti deuh hlar hlar mai ni sin. Kal chho ila kal pah daih ang u. Umm. Say hi to Mizoram. Hi. Hi. Chibai le. Oh, chibai le. Anything else? Nothing. Bye bye. Aw tunah hian lunch operation a zo chiah a tunah hianin ah chhuna lunch dawhkana pangpar kan dah vel te hi hei an seng hawi mek a zan atan chuan lem kan hman leh dawn avangin an ti vel mek a ni. Ka pu Rohan an training a ti mek a ni. Top sir. Aw this is Deepak Deepak how are you? Oh I am not good. I am not good at it tlat sorry sorry aw lunch allocation ah hian Jeniten restaurant velah kan awm a kan ti zo tlangpui tawh a tichuan Lalruti hi pick up ah hian a awm a hei a set up mek a zahna mi tur dim sum sauce te a fill dawn a ui min han tir nghal zut a. Umm hei a mus mus te an siam dawn a zini nen counter te kah kan chhuak ange umm sawmi pawh tlai ṭeh ṭuah a lo thleng ta a eng nge an sawmi I'm feeling very well. Ah mizo ṭawng an hrethiam thlawt lo a hei chu lo hrethiam lukhum mawi kha lukhum mawi lutuk ui a hak a lo zawng zawng nen. Ka lo awm mai mai a ka lo kawm pang cheu. Min rawn pui dawn maw? Pui hlei nem. A ti lutuk e. 25 packs kan nei dawn a hei dawhkan hi kan zawm put a tah hian mi 25 an thu dawn a chuan tukina ka kal luhna lampang kan luhna gate kha a nia helai hi kan hmuh lai kha a nia ang a chuan kan chuan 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 khu kawngpui kha a lo lang ta a ni chuan helaiah hian a phei tlang te lehlamah khan chhuah thei a ni kan kal ru lawk ang e aw. Khu hotel kawta fountain a hmuh theih bawk a hei kal ru vat ang aw min hmuh hmain khu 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 entry na ania ti kha ni saw lam saw ka luhna kha nia lehlam atang ka lo chhuak ta a ni khi lamah khian ni a awm a khita khi hotel building. Chhe lo hmel chu fuang fuang tuah na dai bu chhuak thei chhe lo tak tak te kha kan han hmu zeng zung thin ta ni tin mai khan. Sawmi briefing in zo tawh tho rawh le. Tleka ruah sur a chan sek dawn ruah hma la far a. Aww Shekcha is the leader. Again vlogging. Our manager Oi khua hi dur zia hi ruah hi a far a kan seng a nih hi napkin leh glass te ah pu saw tunah kan restaurant kan hawng ta hei kawngkhar kan hawng ta huau a dar ruk leh chanve ri a restaurant hawn hun a ni a hostess desk root i khawvel root i lalna. Tunah dinner ei turin kan kal ang hma zawng pawn ka la lo lo kal vat ta che Lalzini ei turin cafeteria lamah B2 lamah kan chhuk thla dawn a ni ah pawh chhun a awm ang bawk hei vegetarian biryani. Eng a tui em Ruth-i ka hre lo kan cafeteria food hi mui chu a hmel tui ni tui lo em em nia Mizo people te hei Joseph a mizaidam Joseph a. Youtube a mi tur ni hi. Ka lu len si. Ka talang che mawle. Joseph au ring pa aw ring pa aw. Du du save rawh. Loudspeaker tin save rawh. Aw loudspeaker. Man lai tlang man lai tlang piang aw tlang au man chi. An duh tak che. Aw hei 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 hmanhmawh deuhin kan chaw ei kan chho leh nghal dawn e hun rei hi kan neih thei thlawt lo a ni dinner ei nan pawh hian maw hei chaw ei kham first floor kan thleng a aw zanin pick up ah hian hei kan la buai lo khawp mai a buai tho mi group an awm mahse tunah hian kan buai loh lai deuh hlek a ni hei. Tunah hian ka haw dawn chiah a ni. Van ho an lo awm a hnung lam deuh ah sawn sawmi tlawh lawk ang van ma ani chu dar khat ral ah lo haw dawn chauh a hei a hna lo tang a a hna hi van hre tak em a la van char char heta hi a wife tawh te ania umm ka haw san dawn ni kei hi dar sawm leh chanve haw tur ka ni kan buai em vangin dar sawm pakhat leh Ani lo Friday Saturday leh Sunday ah no 9 hours shift ani maw ui lo ni maw nai Kan buai chang chuan 9 hours kha kan hmang hlei thei lo ni chu maw F&B chu tiang vel hi maw chiah chiah thei lo chiah chiah thei lo Locker thleng bye bye tiang a locker thleng Aw Sawmi bye bye good night. Ni nen chuan kan si feih nen vangin kan haw tlang dawn. Ui ka hmai a bawm tawh em. ke hi kham lutuk kan buai lutuk a maw tirah kan buai vak lo a kan round kual deuh ngar ngar a hnuah kan buai ta chiam a maw vai ho te mai ang vai ho punctual loh zar an zanriah ei turin maw dar sawmah te an lo kal a maw zanriah ei turin dar sawmah te an rawn kal a an hmanhmawh lo thei sia a hahthlak thin tak an inthlak ve nia aw rem hi ka duhna kha nia he lamah thlak turin kan lut ang a chuan piu niang tunah hian dar 11 leh minute 15 vel a ni a dar 11 leh minute 40 drop nang turin kan inpeih dawn a ni. Umm aw hei kan form kan ni thlak tawh a kan hman chiah a ni ui ka sam chu van pawr tuk ih mipa locker room lam gentleman kan tih chu ka hrethiam em chu maw kan suk turin kan dah a naktuk ah faiin helai khan tukin a kan lak khan kan la leh dawn a ni chu zawng chu ni e formula har lo maw thawk ve ta pawh ni ula inthiam nghal dawn tih nan chu chhe zat zat. Elevator te hi thu hlir hian a khat nghal a maw tian Stairs la ru tih hlir in a khat. Aw elevator an dah a stairs la ru tih hlir in a khat a maw hnathawh chu kan lo zo uak dan haw zawng lo ni ta ni. Kan chhuah dawnah pawh hian uluk tak khan min lo check leh thlap nih chu maw biak ve thlap ke nagar a ti em a lo bai bai ve la hmelchhe thlawt lo ni pawh hi Aizawl chaltlang nula chaltlang lili veng nula umm hei time office ania aw sawlai hi hei hi lut lawm gym hi vawiin an hawn thar ania kan lut kual ve chin ui ui lo lut ve ru chapal bun lun phal lo pheikhawk pangai nen lo chuan lun phal lo a umm hei hi a thlawnin a sisei ten duh duh hunah 24/7 in a hman theih a hetah tt khelhna te a awm a hei. An ti pui sui khawp mai. Kan la kal ve ngei tur a ngai ang. Tunah hian hei kan veng khat deuh ho bik hi motor khatah kan chuang dawn a. Kan haw dawn tawh a ni. Saw pakhat leh 40 a ni tep a. Yes, like that. Light in min lo pui nasa mai maw ka thian a phone light in min lo chhun. Pawimawh khawp mai ni le. Hian kan hostel kan thleng ta. Umm thleng ve leh tam tikha vawiin ka hun hman dan vel chu nia ten in ka lo thleng ta a ka intifai anga thil te ka ei anga ka ril ṭam zanriah ka video te khawngaihin min lo like sak a comment te min lo hnutchhiah sak hram a ila subscribe lo nih chuan ka channel kha min lo subscribe sak ve ngei turin ka sawm vek a che u chuan share te kha a rem chuan min lo share sak ve dawn nia. Ka bel chakna rei tawlh tuk an thur hi. A rim hian Mizoram kha min ngaihtuah nghal tir thei vel nih chu chuti khawp a rim strong nei chu nghapih drop a nia sawhthing purun var te hmarcha te a tel a rim tui em em a ni kan eng a oh sorry sorry hmai lai savun bawlh hi kan eng a. A va tui tak. Sawmi te te pui te ho te en te chu kan ei san miah miah a ni hi. Zawng tah mu te pui te zawng tah mu tui tawp a hma chuan zawng tah mu te ka duh ngai lo nia tui ka ti khawp mai. Umm hei tunah chuan intifai vekin puar peng pawngin ka lo mu hman ta a eni pawh lo haw ta a zanah chuan nui thei ta tu ve hram ang movie en anih hi mutui mang tha hei hman nuam vek ule chuan lo en avangin ka lawm e.